Nado Ziektu Tauchong Ruata Dorita Jovita El Santos Nisom Pariat Thathum Sang Ni Som Zing Lamdar Ni Le Minit Som Pangazet Anitoa Keila Ngatirep Anglau Kalameng Karmay Siya Kachian Pa Kakumpia Lokamula Chun Nari Suk Suk Thunga Mishing Hi Avain Anlau Theitak Em Chuna Klas Kan Nei Lo Wangin Kan Mushep Toa Chu Wang Chuan Kamuta Chuak Thei Lol Lo Nie Lekha ka chiar pei to box si lo ka khoma chuan earphone voin music ka ngai thamai maya chutia zai ka ngai thak lai chuan zanri ei khama kan room pia om lambu thil soi kha khara chuak zoka rang taka thoin ka laptop chu ka on vata website pakhat online chatting om na chu hongin account ka siam ta vata karin aina nuam phiana video chatting a theya audio chatting a thei boka Khovel ramsang sanga thalai sing engamaza chuan an lo tlo thin to hi lo nia tunge ka biak ang o ti in ka en kual dia diata block ang deuh hian ramsang sangin chat room an nei veka atir bera India ka visit phota an thalak ken thuak thuaka mel tha ka ti deuh te zingami busy ti omlo te chuka hello top topa vai nu la ho hi mel siale mel tha po anin du ve em sel ringota Ama busy leilo ka biak vele busy year anon tilang ngal vat zela Mizo bel zat biak ka tum nuwa tuman min biak du lo wang chuan ramdang room kalut kwale ta chur chura khothang lam room alun viau nangin kan Philippines unaw ta chulun rep takan ni an shat boka mi biak chot chotan pe boka biak tum tu po an nga mel thei hle chutianga ka en kwal trau nuwa chuan tuma min bedu le ka biak chak zong an omlo boka Ti in out ka tumta a chutia out ka tum mek lai chuan ka hello signal churon phesen zeu zewa phur fashanin min biak tum tu profile chuka ente te a Spanish nula meltra lemlo my bol trick hilo nia a propi ka trangot chuan bi ka chak fashan lo nangin Spanish nula mewin keimin beve du boka ti in ka accept shama rin aina lo fel phiana kan ti dun na satamaya aming ka zota min shil thadu meu lo keipon ka shil thadu vak bik lawa Indian kani thu ka sei chuan oi ta hau lo mai Philippines lam kani aring tlata kani lo zia te ka shil nuwa oi ve ta chawa video chatting puatan ka som ngel nangin adu hau lo aw phoi chunal phian le ngal aw chutliang sin lek fia tak mai ani a English man vel dana English thiam takani lo ti ashiata ma se alam katnal review thung Darkar chan vezat kanin biak nu chuan adios tin kanin mangtha ta phota atuk ni lengin karil ruwa acham ta tlat mai kamitha a mel thalutuk lo nui sei mel alang ru na kabinga ofia fel deu English lam kat nak mai ari cham reng thung klasa po karil ru ka sorbing theilo thien te bula la ka ngoi choi ta riau bokaniang ropui iwangoi choi ve inom sam loem ni Ti in ka roommate puite chuan min zot hiala kadam thu le engma ni lo thuin ka chang ve mai boka ma se ani na taka chuan kha Spanish nula asak ming ka hriat lo kha ka vei tlat si ani chumi zan chuan biak wat tumin ka online na ma se alo thim dai sia ka bei dong ru hle voi engama za biak tumin ka en tluka ma se a eng vet thei hau lova ka thina urlek lek zok hialani kan ruma Mizo kan hostel ve dang ten lo lut khoma kan ti mama athinan zai boka athanin vayan ngei zia an lo soilong longa athanin pune Mizo zirlai pol malak danan du khop lo thu ten soilum boka zandanga ti for tu berle ka khabiliaman chan ber thin ka ngoi tlat chumin fiam le zo thina puite chuan kalunga lenga aizola ka bial nu ka ngai angin min soi sa a annui le ham thina chutiang chuan dar som pani chukan thleng le der to kan in leng ten ho nuwa ka thian pa nen chuan kan ti le a chuti pa chuan ka thian chu biak tumin ka en zau boka ma se a eng thei reng lo mai message ka nu chia mai donem niang o ka tia kein te mai ang ti ka hlo wangin ka ngoi ta daya lekha zingdar thum thleng deuh tho ka bi nuwa po ala en phet tak lo fo wangin lung nur zetin ka mut san ta daya kanin biak zana tangkar khat zeta liam to a beidong taka kom nuwa zan khat chukati tur shelo chuk online mai maya
online pa chuan site dang ka tloa chutia thil dang ka boi pui em lai chuan hello aron ti ta tral maya ka ham hai lek lek zok ma se engma thlenglo ang chi om ka do wang chuan pa ngai tak bung deuh lek lek hian ka changa khang kar khan min biak chak thei ziate kanin biak zan atang khan keima ba karil ruwa om lo thu te ron soi luama ka phur sot vio amai ro chu engma keima lama thil om lo ang hloin ka om lui tlata zantin biak ka tum dan le online ngai lo wanga ka lom lo zia chu ka soi du lem bik lo chu tiang chuan zantin kanin beta zia kan ti ti rual phian kan music du song point zul khopa kein fusion jazz ka ngai na thu te ka soi luama ani pon jazz music ngai thak na sathu te soin kan phul hlut thina chu tiang chuan zan rei tak tak zing thleng ni zok ma kanin be thina ma se voi khat ma kan address kan lein shil du chuang lo zan khat chu kan ti mol line I address min shil to la inik name ba ka shebox silava ka tilea angoi wangwanga chumi nuwa chuan Madrid thu soya Real Madrid fans kani thu te soin kan phul luta thu tak deuh zokin iming ka sha thengem ka tile ta a ka ming le ka thil ti mek ka soi ve boka nui hak hak chungin ming chu soi ta a ming chu Dorita Jovita El Santos ani te dua om zia chu Dorita ti chu gift pek thil pek ni in Jovita chu God ti na ni thung Santos ti chun chung ko ming ni in a zia chu sainthood ti nang velani ti chuan ming chu Mizo tong chuan vandal peki ani deuh ber apu chuan Nado tia ko thin thu te chumi zia chu baby naute ti na ni thu te min shil ta veka kanin kom na sa thei boka ril ruat ne ang reng viau namdang nulama ani se ka ve veng ani ber kanin biak lo zan te hian kanu na ngoi roi thina atuk ni lengin kamu ta off zo vek thin keima ang thoina ni po chu om ve thin thu min shil thina kanin nel tel tela tlang taka soi chuan melin mu hau silawin kanin ngai zong ani ber in mu kan chak thu kanin shil ton fo thin anom samlo deuh tum te hian min ngai azul thin thu te achung tenen boruak an nei deuh lai kanin biak te chuan ati har song thin ni in min shil thina kalom veng thin opio of tribal power hla dolma ka ngai tla thina chuhla chukata na phu ni main ka thin ni aliam zela kanin du na po ana sa tial hetiang khop hian ti sa indek mi silo hian ain du thei donem ni ka ti hial thin ma se a thei zia ra chiang tu berle tong tu kan miau si puite nen kan soi dun fowa makati ina oi te chiam ngai lo a mel chia hetiang namdang nula hriat chian hlei lo ti in min soi chiat sak thin ma se ka du na zul sok so ni ber enge mo hi ka dong nol maya karin phak bakin min nga event alonia ke kor ti sa ti vel te ka dong ta fo maya karim chan changin poisa kani ang angin thil ka thon ve bok thin chu tianga mu chang te chuan alom thiam khop mai katan chuan a hlu ni ber kar thum zat kanin be theilo ka sha thiam lo lek lek mana apu na wangan zin kwal thu min lo shil lo pheise kalom lo viawang apu na wangan zin na sat ziate alung len thin ziate nidang angin hun ol nei lo thin ziate le do sham atul ziate min ron shil luama chumi nu tang phei chuan voice message salo da thin bak kanin kom tame ulo ka khua hara o ngai no be tak English lam kat deuh nak chu hriat le hun ka ngak thlel thin hle puite la chuan namdang ramdang mi le ngal a chan chin poi hriat leilo mel che boxi ngai zonga I vei ve ema hei tu na po biak tu tak der lo chahi ti in deu so takin min ti thin kanui liam mai thin nangin aruk tak chuan dot min shilani anga apu na zin kualangin in soite ka dot vekani lo mo ka ti ve tho thin adik tak chuan ka confuse vio thin pa bansan mai te azia lo mai nimina anu nui nen kanin muwa Mizo welfare meeting a khan ala be sei vio chani in ka shia engma chu soilang lem lo nangin amit menga le I chan chin min zo vel dana khan alangai zong deuh chani in ka shia ti in muchunga kan test tur bi mek chumin shil sot sota
Nunui hilung lei nula apa po Mizoram Sarkar Minister changphak ngat nulian lutuk lem lo mel thajat mai ni Pune Mizo omzinga chuan han elphan omlo ti thei amadai khan henu hi kalomit meiru in kalonga even ru thei viawa ani po in min holem lo ni in ka thin kan ti ti rual phiana trulwak lowa po chu puyatan min som fo thina keila kalo phur thei viau ma se in ngai zong ti tur chuan kanom chuang lem lo Nado lo lan atang khan tlem in ka hlat theta engama chuan lam siamin len chu pui turamin som chang pon ka hnial ta zeu zewa tuna tak phei chuan min bemu mal ngai ta meu lo keipon ka bengai chuang heklowa nunui chu ka du satlia mai ni in ka hreta ber ma se thlathum lai kanin biak mumal tak lo wang kalung ni lo em lain puite an nunui chanchin min hril chuan min ti har deuh hoka nui hak chungina chanchin concept zui mala an meeting chungchang te min hrila International Varsity Cultural Festival nei ani tur thu te Pune a hian an nga don thu te keini Mizo te po cherukan le khul lam entir ve turati kan ni thu te soya chumia tan chuan program le lam zirdan tur ten soi kho malonia Pune Mizo zirlai omtei kan van nei viau no pante ta cultural dance lo zir thin college thlenga zira so thina nom nuala India Ram Festival sang-sanga participant to po nom nual chungte wang chuan engamoti ni khuwa kan lam thiam ten in so deuh fawa President of India Prime Minister le Union Minister sang te ma anlo in so to thina wangin tuna festival a po hian thlan kan ni tareng ani lam zirna lama chuan phur lo takin katel ve fo thina Nado inen po kanin bikhat khop mai Adam thu le min ngai zia thu te apunen project an boi puidon thu te chuan project an zo nuwa kan lom tur zia te min hril fo thina ma se puite thu soi khan karil ruan ne dewa dot min hril ni tlatin ka hria ka o liam vel mai thin nunui nen po kanin muzing le ta khop mai amang em chuan in nel to lo mai la kan boru ke ro engemaw takin ain muru riau thung November thatop ni somni pangazana niya Gandhi Multipurpose Center ro puisata chuan International Varsity Cultural Festival chu opening ceremony nei ania President of India chu khulian ni in he festival main sponsor le adwang chuak tu chu Los Ambos ti company khovel nam sang te chezia le nung changin thuamna koleka assemble siam chuaka shalle thin tu ania multimillionaire Mr. Jos L. Santos sukhul za om mani bokdon ani keipo ka thang chu kor ha in ka du dan takanal chuan kain duang veya nunui bula om don chun nali khel le ta viau ni mo puite a chuan nui hak chuan min fiama engma kan kara thil thleng om lo tin ka chang liam ve puata boya bai ki keng donem keini ho hi kan chuan na tur bas om don ani oma ilo chuang ve zok don em ni ang atia kei chuan nunui khan min buklok ve miu sia ka ken ngei chu ngai don ani mel banchal chuan ka tia ka phur viau nangin engemaw tak min kap deuh run thil om tlat loya ka du to ka ken chei nuwa ka jacket chu ha in kan chuak dun ta a GMC kan thleng chu khovel ram sang nam sang zia rang lang thei in thuam na le bungrua an lo pho chuak supa dora lo tlep tur to a zanda ruklek nima semi an lo tam to viawa nunui chu cultural dance so tur te boi pui vel tur ani wangin amun kan thlen nuwa ka kalsan ta daya program man zwa parking zone in muturin kanin tia ki chun chung dor sang GMC tuala an pho chu vel te chu kalo fangkual ve vel mai maya in chung lama kan len vek lo wangin pona mun li la ya cinema screen lian zetin projectorin an kap vereng boka in chung lam boru ka tham ham hle khol lian in thu soizowa khol zaomin toifel takin hetiang program siam chan chu report a peya chumi nuwa program an tranzuya zai lam le fashion show ni deuh ber nam sang ram sang vunrong sang kanin sul pel zuta engma ti tur shewak lo chuan ka tei kul ve vel mai maya chutia ka tei kul rak lai chuan ka phone riral rala ka en vata idea number ka save lo hi lo niya tu tak ni mo tiin ka pick up a hi ropui khoya ngai om
ti in nedoi o ngei mai chuan miron betatlat mai kading chota kamur sung sung thei hial hello ropuya ni loem ni tungai ka biak aron ti le ta ka chuan ka har zoka yes keima ka ni e enge thilom zia ka phur lutuk o chu loi lek lek thei hial engma soina hun om lo khoya ngai om tu na thom ri noi noi kara chuan ron ti le rama ka hoi kwal vut vuta Japanese dorbula ka umti ka shil tawata ole lom ro karon kalang ti in Spanish strong hian mi e bemol mula enge thilom zia engtin nge helai mun ron thlen thei chung zo na chukain zot mol mula engtin nge ka mel hria theyang ka sam ka met danglam to sia ti in ka din na lai chulang sar thei ang ber turin ka sona ka hoi kuala nedoi mel reng reng ka mai lo ka phone chu ka dial vata khongai om iron kal time ka tingal tonga aron kal mek thu churan soya ka phone ka hang up chi ti chuan ka hnung lama tang chuan hi ropui a o ngei chuan miron ti ta a karin phak bagin thil ka tong tatlat mai si ka zam velek leka chutianga ka hnung lama tang miron bethut mai chu ka phuzok lo chawani ka hnung lam chu ka hoya ka ma chuan ka ne doi chu dingla maya anui ver vera amita deset seta hai kanin ti dun ve ve a kan sen dun ap apani ber ka kut ka phar chuaka anin min ku tumin ban ron phar chuak thung kan thil tumin anglo takawang chuan kan nui dun ta hak haka ka kut phar chuak chuak kut no nem thep mai sei sang mai chuan ron dom ta a kan ku tein si chia chu ka hik deuh chuai ni berin ka ria anui mel moi tak chuk en kham theilo ni ber ka huai sen na zong zong som khomin kalama chuan ka pot deta munle muna kanin en ta heu mai chuta nget takin kanin ku ta vong vonga ne doi chu kalo mu thin dan le ka hisab dan ani osong lo a profile mana thalak chu ka zin boral ta mari thalak ani thu te ka hriat nu phei chuan khove lami pawan nei ber ni hialin kein chana Spanish nuradang ang bukin sam chu dum hlapa a seizal boka atukhuma duda devina zial vel mai maya Spanish nulate hak thin Andalusia flamenco sen hlar mai fualnal mai chu ha a mel tha uchuak ti in soipo ni ila ka soi sual ti chun om hau lawang vantir ko leila maron chuk ti in nula mel tha an soi thina ni ya ani chu tiang ho bula chuan alang lar theng ti tur khopani amit meng chu dumlam aima ina pol de reya angber anar ngul chu siam tuina uluk sakbi kemni don o ti tur khopina fuwa chu chuan mui sexy tak chu ti moi zuala a havar wal trap mai chuan a kare chu kap nal hle anui zong langwar that mai chuan ati fresh view bok a om zona ron pola mai pani chuan mi pa chok tho thei view ani akor ha ka puk em awangin a pian zia lang theilo nangin pian thiam takle nute tak chu ni lo ti a hriat mai ke hi Mizo tlangwal valai tak fitngal inchis riat kani vea kanin chen thuaka fitngal inchis sari emo chu ai tam hretamo chu ni ngeirin om arem ruat danang chuan Spanish hodora kan kala chung nulat langwal kan rol pui om vel dor lo ngak mei chia pani le mi pa pathum hena chuan min mel hriat tira a then chu Spanish bak thiam lo an ni hloma an zinga mi palian ber chuan English paideu chuan Nado charming man chu ni mo nitin ihming kan hrathin ti in anui vuru vura dressing room pardaron da apa chuan nei do chuan o Raul tin Spanish strong hian a soi bar bara an lo chang clear cleara an nui hak hak boka ka hrethiam lo nangin ka chanchin an soi ni karing ber room atang chuan ron chuak ta a athom noin bel chu thak veka jeans ka kor normal takle kamis zebra color sindeu taka trial hathunga asamero atron du da ti hriat reng a bag chu akthra in a thian te bula chuan Spanish strong hian engemaw soi nok noka kut beng dar dar chung chuan good luck enjoy tini om takin min thla hloma ka kuta chuan ron domin kalte pune hi min fan puite ti pa in min ena anui ver vera avan mel thatak em paka kan thudu na chips kan ea kan ti siam siama
kapune nuamati ziate soin atrong bara min nga iziate hetiang in mu thei na rem chang om theite chumia ta na in buat sa in sat ziate soi siama chuti lai chuan pe jar churia a en zawa kapuni tlat ti in a phone chula chuakin na beta a reivak lonin bia a dora kom lo wangin min nga event do lom le tas hotel plaza shriem min tia ka shia thu ka soya naktuk zane local thiangem kapunen kain mel shia tirang chachu atia ka she vak lo thu le apu chu local vem ni ti thu ka zota anui ta hakha o ka tipal kalo shil ta lo chia hetiang festival hi London le USA a company liam ta khan kan lo buat sai to a kumin hian China nei le tura ruam manania engkim kan pe fel vek to line China sarkar chuan permit min pe thei ta silova kapu mang ang hlea ti in na soya ke chuan ipu chu enge nia kalo ti le huwa o he festival duang chhuak tu hialom atita a chu ipu chu Jos El Santos himo kati hluaya nui ver chung chuan ni alo ti ve maya kalom puya che kati tola engwang chuan atia million ni miau sia kati ta a nui ver chung chuan miron fopa kalome ati sapa kan san khat na mandan chuan kalungati oi hlia tha kan la dun na sa in kanin kaida urial renga pune khothang lam kan fang shepa ka electra bullet bike chuan khopui kan fangkual na sa hle nuamati in India ram chu namro pui tak takan tam zia le anro pui zia te soireng boka kan chol deuh hlek to chuan kanin fo pani deuh reng chutiang chuan in po takin zan khat na chu kan hmang liama kan room ka thlen meu chuan zandar som pakhat le chan ve alo ni reng to puite po ain bual zo chi alo ni ya nu nui thin rim thu le mol min ti thu te ngai dam dil tur min thu te soi hluta an so lo tlin zia te nuamati zia te soi su boka chuta nang hi enge zia ti in makti mel zat chuan min ena ka hlim mel chu lo man thiam ani nge yang engma soi lo chuan ka phone chu pe in kain bol ve dona photo khalo en kul ro ti in bathroom a kalu santa a wow he hi tunge a ti in kain bol zo chu makti mel zat in min lo zota thil zia ka hril nuwa chu Mr. Jos tunu Nado himolo niya atile a niya keipon makkati lom apu minga tang po khan lo hriat om takania ti in hlim tak chuan ka soi siama hey ente ni zana Mr. Jos soi China in permit min pek thei tak silawa chuan kan mang ang a katunu chuan India ram bia ka thatarin thule India rama chuan nam sang culture sang nom chau thu soya ti chuan helam hi kan ron beta a katunu be sei angein India ram chuloin hong ani ati kha inula na doi ruam man na vekalo ni mo atile a ani thule na doin kanin mu theidan tura ruam man dan zong chu ka hril ta veka khang min biak theilo chan te kha he thila bo zui wang hi lo ni a kan la hlim zia tur thu soi kha mi wang lo ni ti reng ka hriat lo thu te chu soin kan nui dun haka chutiang chuan India ram anili le kan cham chung chuan kanin zuya Mizo ka thian dang tenen po anin mel hriat ve ta zela kan dun chumi mit kan ti kham lek angem o ka ti thin kanin kai deuh reng thina ka bike chuan kan tlan kual deuh reng Mizo dang te pon mel that thu te adu zia te bak soi turan shabik lo apu nen po kanin mel hriat to a padam duai mai ma se hu hanga zet mai ani rowa na doi pa athi to a anuero Mexico a dai thung Nado hi karang kachak ti hialin na soi thina kumsom ruk panga zat ni to ma se alachak vakle Nado chu kumsom ni mi lek lani ma se aril ru puitlinga komanua min thil hrathiam theile nu nui nen kan chanchin po ka ser veka hrathiam takin akhongai thu temin shila aniero in keima lomi pa hetiang zong enala nei lo thu te ke hiata na ruat kan irin thu temin shila min biak masak ber zana thil makti dew nei thu soya an ho ma zana niya karuma kele puite le Nado kanom thapa dinner kan ordara kan kil hawani
puite chuan zo na maksak pui pui in tu ha lo deuh deuh zot reng maya kan nui ho dar dar renga an rama ho ve mai tur le in nei maya du thu nen lam puite nen chuan min hril ta vek maya puite mak tilutuk chu thok lo chawani kapu po engkim ka hril vek toa remati thu le ka hlimna du ber thu te po min hril vek toa nangma decision siam chi kan nga ka ti nen lama soya ka ngoi renga puite chuan hrethiam takin ka chuak lok don debi nen in mu kan tuma ti in chuan lama siam nuwa min chua san ta daya kan pani chau chuan kanum du na nu le pa ka nei lo thu te kan upaberin kanu le pa boral nuwa fa angamin enkol seilan thu le ani chu Mizorama department pakhata director ani thu te ka soya min hrethiam khop mai chuti line kanu le pa ka chan chu min khongai zia te ani chuan nu biak tural nei thu te anu chu actress ania ma se amu ngai bik lo thu le apui nen kol ne zia te soya ki chuan engpo ni se ka mangaya ka du thu te hril vekin ka chung te thu lo chuan engma decision ka siam ngam lo thu te ka soi ve boka an house sia ke engma nei lo ka ni zia te ka soi ve boka chung zong zong chu enga ama angai lo thu le atana apai in pathian hne na dil sak ka ni ngei rin thu te soya in hrethiam tak ma se ril rukhing bai tak chuan kanom du na mami thil hril tur cha kaneya ti in ka u chu ka bia a ani chuan ka thil soi du chu soi tur min lo ti nuwa Nado nen kan chanchin chu bula tanga top thlengin ka hril ta veka ani po chuan hrethiam takin ka thui nil ngai lova ke poini du zong ti saklo che ka du ngai heklo ma se ngun takin ngai tu chiang la namdang nu pui nei har sat tur ziate mi in ka chanchin an soi na sat tur ziate le afarnu pathum te chu mi nan soi dan tur te ngai tu chiang deuh tur chuan mi ron hril ta veka tlang takin soi lo ma se ka thil dil chu min hnial ti ka thei mai nia I thu thu ni mai lom hei wang ron bia chei ka ni renga ka u ka mai chea ka u nau dang te po ben te mi lo biak do nia ti in kanin biak na churil ru min zan lo ti hria thau lo turin ka ti top ta a ka u nen kanin biak dan te ka hril nu chuan hrethiam takin min hnema pathian in hun rem changa siam mai rin thu te min hrila chumi zan chu am takin kan hmang du na atuk chhuna London lampan turan ni to bok nen puite la inaria tur thuran soi bok nen ka khum chep zeta chuan in ku rialin kan muzan khuwa ta zaka zingdar som pakhat ani to a kein siam zo chia ka bike chu gara satang chuan la chuakin uluk takin ka hruhlau hlawa voin chundar som pahnia ka du ber nadoi hong don to ani sia tuna po airport a thu wang to nge yang tiril ruchung chuan ama thla tumin ka bike chu ka buat sai mal mala hey boy khoi kaldon ti in puite chuan miron bia a o an hoto don alom airport lama ka kaldon mole ti in ka hrila I phone keng don loem ni nui vur chung chuan ka kuta ka phone chu me bela I uina bedu che atile a ka phone chu la vatin ka ena ka u pasal u hruaya alonia boya ni zana I u nen kan soi du na tukina rozi le siam te kan ron boka engma helkam du su idu phot chuan Spanish nula chi nei theyang ma se kan mu ve chak khop mai engkim I thutluk na siam chu kan pom veka Mizoramai mun le ram engkimero ikuta vek don thowa kan lo enkol sak don chenia ti ina soi tamai kalum pup pup thei hial engma soi thei kanilo rimang lo chuan tak tak mo ka fan lom ka ti thei shama ni e I u nen in belok ru aron tile a buite ka mangai che iril ru ti nat kan du lo I farnu te min ron thre rengang che o tra o pur chung chuan ron tia kanin bezo chu ka bike ka khik nuwa Nado lo bete lo la chuk su se ti in puite chu ka phone chu ka pesok soka bike chuan airport kilometer live zet hla pan chuan ka tlan ta wanga traffic alo jam deuh nen airport ka thlen chuan dar som pahnih alo ri der to a ticket counter lama man mo tak chuan ka phei wata London kaltur AI 7020 ka chuk to mi tholop lop chung chuan ka watia
O kun chuak don chi e alu ti ol sam eta truck lan the na lam chu ka pan vata dar thalanga tang chuan thlo na kal trual apanga Air India 7020 tin tar kung chu ka juk muwa abul thu thlenga chuan ka thu noka puite chuan a betlang theilo ni nge yang uncle liam ta ni hi ti in ril runa tak chuan ka thua eng ki ma topa pune kholai chu ruak vek ni main ka ria ka zoi veka engma phurna ka nei lo phur lo tak chuan kan room lampan chuan kain khal ho bau bawa ka bike nunga thu chunga min ku an kut nel thap te chu ka hre chuaka anui ri har le mit meng pora mai te churon lang zuta kata na topa engtika ma kanin nei thei ngai lawang ti chung chuan ka honga adik tak chuan ka farnu te ka dem ru tak zetani kata na thutluk nan siama ka vui ngai lo tun tuman thutluk na siam chu ka lom lo tak zetani atlai main tinge min hril lawa zinga min hril om takan ni sia tlai tak no min hril ni engki ma top vek sia ruma chuan kaluta ka khuma kamutopa Nado ringot kamit tha a engkim kan panhi kan ti kha chuan nuam veka engki ma thar sur vekani kha ma se tu na ro manlai huna chengin thil engkim mai chu hne omatling vek sia karil runal tuk chumi pa si ka trap chuak lo chawani ber ka thowa badroom a kaluta sawar chuan kain phu tir taringota kamit ka chinga badroom bang chu ka ngenga tui dai vo trai mai chuan kain phu tir senga ka thom hno engma ka phel heklo ka thom hno zor veka tui dir tluk boka kongkai kal silova I hong hoi bok sia in bolem ni puite chuan ron tilut bai ya badroom kongka churon hongin mela imolami I thom hno hu vekha in thak na turi nei don hleinem adang khain suk na huna ka thon vekasin makti mel zetamin en chung chuan ron tia engma ka soilo sawar chu ka ti topa ka pheikhok ka phela ka ke koronen ka phel veka puite chuan thathiam deuh chuan hey boya ka thiam lo ni ka betlang theimi lova busy ati lo le switch off ati sel sia atinia nia towel chuan kain sumol mola apoi hleinem ka ti ve mai boka I englo airport anom to chuan India sim atangkai to lo aniang aron tile a chu tak chu kalung oilo na a phone off do na talmiron biak omania ti in kalo vui ru hle to a kongka chun ron ki kowa puite chuan awa hona are wanga hey in leng nei ti in puite chuan nui vur chungin miron bia a nu nui ba kani karing lo boka lunglen na kalain kalom te chiam lo lolu ti ro katibung huta hai ithin rimem ni mi che pakat o hian ron tia ka dingil ota Nado chunui sang chung chuan lo ding zan maya makti zat chuan ka ena puite chu ka va en le a lai zatin lo nui suya kan thul le a zanin hian Mumbai a so nei turin an som sia ka pu chuan rem ti ta ni kha Nadoi chuan ti ta a ka pan hnaya ka ku a ka fop ta wanga kan hlim tak zetani engki makal tluanga ka farnu te muturin airport a kan thuduna apula in London a thathara in muturin min kalsan to boxi nen kanin ku riala leng puir tum tur flight a chuang dunin kan lut dun taral rala puite chuan boya kalom puilu tukche aron tilau lawa hoile to chuang lo chuan ka kutzung pui chu chongin ka phar chuaka kalometi nan